Zan lama chuan Mr. Lee chu an pahnih chuan a dawrah thil ei pa chuan an vatlaw a. An thenom nu chuan an pahnih chung chang alo soi le tho wang chuan Giangia ni chu omrei du lawin intifai du thu chuan lamin a chuak ta daya. An thenom nu la chuan la du tok mai lo chuan GQ chu thut nai sawin Giangia ni nen anin kar chu a soi pui ta renga. Mr. Lian Giangia ni chuan bialpa nei lo ti po chuan Giangia ni tan chuan ama sha chiang tu an that ber thu chu alo la soi sha ma. Giangia ni in chunga mu der RC clear lai chuan kong ka in hong ri chu sha in GQ moti in en lem lo chuan a bemol mola ma se a ma zo na lingjia a ron din ta ka chuan phuzokin a mutna chang chuan a tho chuak ngal zoka palia itlomi a ti chuan o lo ti ve maya GQ nen mo a ti le chuan o a lo ti le enge hetai ti ve tia zo le chuan a bung ro chen khat la ka tum wanga ni thu chu a soi ve maya chuta atel lawa an lo kalbik wang chuan lingjia chuan kala ka changa biru turin mo a lo ti le a ani lo thu chu lo soi le vatin abula chuan lingjia chu thu in Giangia ni chu kalson she boxi chut ve she boxi chuan adin na chuan ding ta renga an ngoi reng wang chuan Giangia ni chuan engthil nge ngai twa ti in a zot le a lingjia chuan ke a in GQ hi ingai na zok ka soi di kem ti in a zota enge soi omzia alo ti vat kan bula alo om ti ra chang khan midangin an ti du da chuan atan dingin ala mi chang va zela kan no pan la ya game khel tura cafe kan kalpo in keini lawin GQ zo khel pu ai so ma alo ti chuan khatia ka ti chan chu kalam changa min pui turin ka du wang che ani kha alo ti thwaya zan mudona i khuma thili nei po in telve turin min som ngai lawa alo ti le chuan a chan chu in chungai khosa daya ba ka hai no to chuan engmai ei du to ngai lo wang ani kha alo ti le lingjia an thu tak zeta lo en wang chuan lel pa le engthil nge moi ngai to hi le thu dik ta ka soyang in pani hian ke endan hi ain ang reng che u katan chuan ka kut le lam ve ve angin ni a ti le a engtin nge ikut le lam ve ve chu ain an theyang ikuti tin ve ve a arwalin damdoi noi theido nem ni chutiang huna chuan ke nge GQ wi thanang alo ti le a Giangia ni po chuan chan mai dan she lo chuan abula ber chu a in ta nge ringot dorlama chuan GQ chuan Mr. Lee chu bia in Giangia ni laka aril rupu dan le a farnu ang chau ni lawa chu ai thuk in zom na nei pui adu thu soin Mr. Lee rem ti na chu alo di la Mr. Lee yan Giangia ni chuan koplai nei ni lom ni ati chuan suran nen chuan anin chen to thu chu alo shil wata Giangia ni chu aman en kola du thu chu a soi zui boka Mr. Lee chuan Giangia ni ishil to reng reng em ati chuan ama ne na changa phalna lak masak phot adu thu chu alo soya Mr. Lee po chuan tuna chuan in pui tling to a ka control na hnuaya inom to hleinem in no pan lai chang to in Giangia ni ien kol cha in engkima ido thiam em a atan chuan engpo kha ti huam chen iril ro cha in ipui tling em boka rem ti lo chan tur ka nei hleinem ma se Giangia ni ishil huna iril ru ang lo pu ve lo ani po in kalsan mai lawin ama angkhan ifarnu anga en le turin ka du che chu I theyang ti ro alo ti le a GQ po chuan a thei tur thu chu alo soi ve vat bok lingjia le Giangia ni po in lama chuan chukin Giangia ni in chunga khan thausi in an se na sathu soi chuan lingjia chuan damdoi chula in hnoi sakatum chu ama a noi thei thu chu soin damdoi lak sakatum chu lo phal lawin ama nge in hnoi sakadu thu chu alo soi ve thlata ati tir le tange nge damdoi hnoi sakpa chuan kan pahni chungchang ka soi kha ngai to ve shim la zengsu ran nen po in thei chuan engwangin nge ke ka ni wangin a thei ve lo atia suran le nang chu inin ang hleinem nang chu ka u nau painia alo ti ve chuan eng angpon soi boy mala danglam na omdon chuang lo
tu na chang chuan I ngai to na po kha thak dang lam vela I u nau pa ni lawin mi pa angin min en ve ro alo ti a jan ni chuan chutiang in ol sam hleinem tui in turin bong itilui theim ni alo ti chuan theilaw ma se I soi ngai lawa I tui in hal ti sha thei tu om chhun ka ni alo ti le thunga jan ni chuan chan mai dan chu a shele to lawa lingja la chuan engpo ni se kan chan te po kan sha tirvat a cha alo ti chuan mingyui shil tuem ti in lau thong deuh chuan alo zota lingja chuan doctor fengi che ala shil thu le midang po shila tum to thu soin midang in una pa anga an ngai rang chuan an sha chwa huna an pan in kar pom harsa anti a hlau thu chu asoya lokin I man mo le lutuk chutianga ti kher lawin kongdang om em anga alo ti le chuan engtin ti in zot let vat engma lo soi ri su keiman muang changin ka shil fia hlom don nia ati chuan a chalom chuan GQ hi ati le chuan nilau ani phei chu shil chi nilau shim shim a shani chuan kan pan in kanin la shange mo ti in a thin rim mayang ti in lau thong lutuk chuan a changa a chalom a lo ti le maya jan ni po chu a ha dam hwai mai omdan mai tu shelawa anom lai chuan lingja chuan a ke dam doi noi tuma a khoi chu lo phu zokin phok fe chuan a ena lingja po chu lo nui ringotin ama a noi to tur chuan ti in intify tura chawatum thu chu asoya ading chuak chu jan ni po chuan lo mang tha ve vatin chuta lingja kal to chu ding le in jan ni lam hoi chuan kala ka changin biruk tum to su ka hlatai om chuan kamu theilo thin ka ti kha ati chuan idam lo chana min pu ti na emni alo ti cheu hlara thu di ka ni miao sia chu wangin trisel taka ka omi du chuan biru to su ti in a chwa sana jan ni chuan thin rim zeta phun khum lakin Singapore khan engnung chang thalo nge mo iron zir chwani engtin nge hetyang hian ka chungai om thei zok ila shekho pang engma ma son na po kan nei ka ring lowi a ati zui barbara chuti la chuan kongka chu ronin hong le in lingja ni le ring chuan ranglo tok chuan aruma chuan tlan luta kongka changa abi dek chu GQ zo ka ni ti mu in thohwai chuan a chuak le a GQ chuan tingei biruka min hlawem ni alo ti ya midange mokati wangche nia ti in akeya damdoi noi tur chuan atile a GQ po chuan noi sakve main lingja chauchia kha ka mu a inin hawem ni ati chuan soipo soisu alo ti hlaka jan ni chuan ibulak om hian ka thlamwang ta ber mai ni hi ati hala tak mo thil shil du che ka neya ati chuan soila alo ti ve maya kabula om nuami ti a min ngai na thu poi soiboka ani chuan kan pani hian kan om dun ve mai do nem ni ati chuan engei soi om sia alo ti vat I una pa anga om hi ka du to law I bel pa ni ve to ka du ati chuan jan ni chu phu zokin tlan chhia da tum chu akia chuan man betin atta ni pachatak ani tur thu le chung konwam tak dina anfa te po chata ka en kol a intiam thu chu jan ni chu a shila jan ni chuan I ata mi engtin nge chu tiangin ingai to theya hetiang om tur hian kan shwai lut lo che ka una pa ni turina lom ka du che ka pa in sha se chuan min vadu mayang ati la chuan a she to alo ti ya jan ni che po chu a top chot mai ka shil to chuan rem ti lo na po anei lo ati chuan jan ni chu tho chhuakin an pe a thutlenga chuan a thuta da ya GK1 pan le tum chu nai lo tur chuan ti in a thut na ngaya chuan thu tur chuan a shil zuya engtin nge kapa chu I shil theya ati chuan alaka kan zeb rang thei don chuang lawa alo ti ve mai kapa lo tu nge midang sia ati le chuan zuang bei pon sia alo ti le a chuta una palingja chu I shil lo ti ro shil reng swang che boina dang nei ka pe to lawanya ati le wat shil lo ma ila a sha chuak le wat thawang a finga lom ani te chu alo ti the na ka tiama che ke en kol cha em ang che
mi padangin an enkol tur che hi ka ngai to hian ka ring tok thlot lawani ati la chuan Jan ni chuan thumak deuh sui khumin an chunga khodur a in chan mek thu chu soin a room lam chu apana alu san ta daya a slipper the ngiltia aule chuan engi mo hian aron vom zoile chola JQ po chuan chadewa a enkol tur thu soin a aule shama zinga tuk chuan nei don chuan Mr Ling chuan Jan ni omna azo chuan Mr Lee chuan zingkara a chwa dai to thu chu soin Lingja le GQ chuan an ma ni wanga ni chu an lo in ring ve a chuta Mr Lee chuan GQ chu anu chungchang chu soipuin heta omle to thu le dor honga pasal nein fapa kumlimi anei to thu chu shelin malampan ve to tur chuan a shil boka GQ chuan a in enkol thei chu a that viau chu a lo te ringota a chena te ishadu lawem ni tia zole chuan heta ko omti asha a min mu tum bik lawa mu chan tur ka nei bik law a lo ti maya Lingja chu lo in rol ve vatin mungei tur chuan lo ti in ate lowin khang kum cheni om theya nangma in enkol thei ti ashat nan mo in ama imamo lo ti asha theinan be ve shim ro a lo ti thunga JQ po chu anu mutur chuan adora chuan vakalin ma se na thokten dora om lo lai ni thu chu an lo soya in chung lam lo ngak ri tur an ti chuan nakina akal le jok tur thu chu soin chuta ador address chu pe in anu chu lo pek sak tur chuan ti in a le ta zoka Jan ni po abo rak ton mek nen ti mai tu shelo chuan le khabu a u nau in ngai zona lampang chhiar tur chu lei chewin a en kwal ve lai chuan a chan te churun kalin an ron mu hlau zet chuan a thuk ru vata a thopui te chuan company lian tak pakhatin contract sign puyan du thu le an hlok tur vel an soi chuan an hlim tlang hle a Jan ni kal sun chu a le khabu thu ru pakha chu mu in chutiang le khabu chiar chu makan ti hle a kan ngai na zuang hian kan ril ru shwai koi the nia nangpo I una pa te I mu da dan vek ma hian ban san va ro te in an zil ta dai chu an thil tun ne na in person la tuk wang chuan a chwa tau san tangot peka an pani chuan enzuin mi pa jok chuan Jan ni chu studio nei tu jok po ni ma se engwak ma ati ngai lau thu soin a chanu chu kal shanga an contract sign na tur company chu aman min tur chuan thlemin ani chuan lo du lawin chutia ngai to lo tur chuan le nunglam atanga Jan ni be du lo thu chu alo soi ve thunga GQ po anu chu mu du lo ang takin langma se a address pe ka chuan local ngei be se in kong kalam chu a me le vung china atna a po a ril ru chu a pe thei me ulawa chuti lain Lingja chuan Jan ni chu a studio vatlo in chhun thil ei puya awa soma tinge min lo phone mai lo alo ti chuan a phone na chha thu le a thar le pui ngal tur chuan a som zuya chuta a tho pui nu nen chuan in me sha tirin a chanu chuan Jan ni le khabu chiar tur a soilan don chuan Jan ni chuan lo po chat fatin Lingja chu a kai chuak ta vata an chwa dun nu chuan phone dur omna le an ti tlom na vel soin a chong mola tukin zinga I chwa ma chan kha keima wang ti ro alo ti a Jan ni chuan ani lo thu chu soivatin chuta ngaya nei tum ro ka ti che kha ati le chuan chu ka du dan ve thawalom ma se a har sa ni hi in pani hian karil ruin ti boy lutuk ati chuan pani mo alo ti le tha Jan ni chuan a soiswal ti sha in angoi takara ka soito kha keile GQ chu kanin anglo GQ chui una pa ni a ke chu ka danglam ati la chuan ka sia khatyang lam kha soito lote alo ti vat Lingja chuan ikut min lo pite ati chuan akut chu thuk ru vatin engwangin mo alo ti vata acha e ani chuan ka kut hi wan jok mai ro ati le ta ka chuan Jan ni chuan acha lom kutin kai te chu kan no pan lai pon kan ti zia kha ka zak reng hlei nem ti in Lingja kut chu wanin thian lo chuan akal puya
cafe a chuan Lingja phone thar chu khoi sak molin a apps mo tur angte chu a download saka engtin nge khat yang chen phone tel lawai om theya ke chu zan khat lek po achha chuan ka om theilo jing lama siam tir le ngal zel ka ngai alo ti chuan man na tur om hlei nem ka biak tur ber ka bul lokai om renga ati chuan angoi le maka WeChat download zo message lo lu chu enin mingyu message po a om ve ti mu chuan en tur chuan a shilwata Lingja la chuan nangman en mai ro ke en le ien chu ain ang reng alo ti bok nen ati lui deuh tak le ta chuan she deuh tak chuan a ena mingyu chuan alo ho zana jian jiani a fop lai mu thu le ami du chu ama ni lawa jian jiani ani ti a sha chwa to thu chu lo soin a chan ten ama du ti an shat vek to wangin a zakin nuam lawati hle a in son chwa ma chu midang la shil lo tur chuan alo ti a jian jianin a chiar zo chu mingyu nen an chan in kar a chiat pha don ti sha in Lingja chu buana min thlen ngal derania ti in a shila GQ po anu chuan ron mu in an pahnih chuan thil soi du nin hun rei tak nuwa anu mule chu alung chu a cheru hle a engwanga a kalbo don khan kalokir le watang te si kha kum heti zat nuwa po lo la kir lo nge anya zo chuan amma kha chuan atum nge ya ma se ana thona mun thlen khan ani angzir sang lo le thiam nei tlem box si in afa shwai ni chuan har satna ato pha ringin a ril ro thlak thu chu asoya pasal nei in fa nei le to thu sha chuan GQ chuan ke chu min du lowin min kal san to a ifa padang laka chuan iti ve lo sham ka be se tu na chang chuan nang nen hian in zom na kan nei to lo tak tak ke a to ber ka soi du chu he khovela min lo shin chwa ve wang khan kalome tu na chang chuan mi sang dik tak kan ni to ti in a thala kol kha a peleta lung chhia le ril ru na tak chuan a kal sana Jian jiani po mingyu mutur chuan kalin an in koda chuan alo ho hun tur chu alo chang renga mingyu lo thlen chuan an pahnih chuan in bia in an bula changa in son chuak lo tura ti chuan Lingja an shil che mi ti in an private thil le zel alo sha chu a thin rim thar hle a Jian jiani chuan thil thleng chu a du da ni big lo thu le a una pa te pahnin an du ve ve wang chuan ani po a ril ru boi ve tho thu chu a soya GQ pon adu chemo ti in a zot le a o alo ti chuan miran in ti thei khum ti na em ni kan no pan la in GQ ka du chin zia po I sheveka tu na Lingja ma se an pahnih ni in nangan du cheya kha le chen in una win ke dar hlawin ma ka lo la ve a ma se nang ni ho hian min lo bum kwal vel mai mai ni hi in du duwa in ti koi thei ang le ka min lo ngai ni hi ti in a thin rim hle a Jian jiani chuan adu dan vek ani bik lo thu le kum kha le chen an lo in kom to a het yang wang mai maya an pan in kar ti cha chu adu lo thu chu asoi ve boka mingyu thin rim chuan nang nen hian chani po ka du to lo ui ang mai min zoi kwal hi du tok to ro ati chuan lo thin rim ve le tum sangin keipon ka be pe bik to lo che ti in akal tau san le tamaka tangkani na bang chu Jian jiani ama chaw lo omin a chap ti a mu chuan pan vatin thlema tum po chuan a chap bang mai thei lawa Lingja vakawin man mo zet chuan Jian jiani bula chuan an leta lowin thlem ru ti in tangkani chu in thlak turin akal sona Lingja an a cha chna zo chuan mingyu in ui ang min ti alo ti chawa mingyu moem ni ati chuan o ma se a thin rim le tuka nangma wang vek ti in adara chuan a se sakta waka Lingja chuan kan ina kan soi dun don ya ti in a kai chuak zuya Jian jiani chu amit de na tur vur tlang pe in mingyu chu hun rei lo te hun thol pe tur chuan ti in nakina keima ngein ngai dam ka dil don ya ati chuan adu cheya I du le ve lo wang vek ani hi alo ti ya ka thin lung ka control thei bik si lawa ti in lo changa ka dari se na hi ente ui chu ini tak tak em ni ati chuan adara chuan a hatha chu alo lang kwa wa
anna em ati sepa min noi sakro ati chuan ati sak ve maya Janja ni chuan lingja ban noi sakpa chuan khati khop khan ka thin rimin ka chapna sa a ma sei run langa relo te chungin ka thin rim na le ka tra chuak zong zong kha i ron ti bo veka i danglam ve ngot mai ati chuan lingja chuan janja ni kut chu khoin i kut chu avot hle mai alo ti ya lo la son vatin vuraken wang kha ani thu chu alo sei le a chuti la chuan ji ki upo chu lo ho ve in janja ni mela mural chuan li janjan I chapem ni ti in acha chan chu azot nga la angai to hle boka lingja chuan lo chan khalin mingyu nen anin hau thu lo soita ka chuan channel chanin kara te chuan omve tura lom ti in tui in pa chuan vo ina anu ne na anin mu thu chu soin vo ina nu te hei ka mu a ati chuan tunge nu te hei an lo ti vata inu shon ni man chep kha ti in anin byak dan chu soin na lo ang chuan lan tum sham sham ma si aril ru ero chu anna hle a tuna chuan pasal nei le to in fapa po kumlimi nei to a ke chu min ma moto lo khop mai ke pon kama moto bik lawa tuna chang chuan mi sang hlaka ni to ti in lenat mel zeta an lo en wang chuan a tha thu chu soin intify tur chuan akal sana lingja le janja ni po chuan an en reng ringot janja ni chu GQ ruma chuan vakalin aloin lukhu hluna chocolate ken chu pe in eila iriluna nakha abo vek mayanga atiya anno panlai angcha chuan a thlema chuta akudaron phar chuak le chu chocolate dang anei to lo thu chu alo soiwata ma se alada chwa reng thowang chuan von sakta vatin khumbula chuan a thu thlata zoka lingja po chuan kongka bula dingin alo en ve reng boka Janja ni te studio lama chuan an client pakhat chu English mi ni wang chuan chong an thiam si lawa chong le tur zong chuan an buai hle a anu chuan GQ chu hre chuakin Janja ni chu beturin an ti a GQ po chu local ve ngal vatin a thian te chuan chhelawan lo ti hle a chuta an kau chan le an client te ne na anin byak dan le an thil motor ang zong zong chu an shil fia zuya GQ chuan Janja ni lekha bu lekha mu in a chiar don tia chuan alo lak sak wata a chanu ta ni thule a thil midang khoi sak adu lo thu te chu soin anin chu lai chuan an mi nga ber po chu lo thlengin GQ chuan an sum don na chuan puin thatak chuan anin be fel thei ta shama lingjia an ina omlai chuan kongka ki grisha in awa hong chu anu lo ni a abula le to tur chuan alo shila lingjia chu amu hil har ngal zoka mangchia lo nei lek chu ni in chuti lai chuan an kongka chu an lo kik le a anu le ana o chu angai to na chuan an cham reng wang chuan kongka po chu a hong du lok lawa pon lama deliver boy chuan lo ngak ringin Janja ni aron hove ta ka chuan Janja ni chuan a thil deliver tur chu lak sakin lingja te ina alu chuan lingja chu thutom renga a mu wang chuan apan wata lingja chuan Janja ni mural chuan lo kwa vatin a hadam ngal huai huaya Janja ni chuan omdan chu a sathiam lo hle a an pahnih chuan inti thoveng pa chuan exer la turin an chhuaka Janja ni chuan khatianga om chana zo chuan mangchhia anei thu chu a shil ve maya Janja ni chuan mutlama har satna ala nei tia sha chuan in entir tur chuan thu chu a ron le a an ho nu chuan Janja ni chu tlupalin lingja chuan ape madam doi chu alo hnoi sak mol mola chuti la chuan GQ po chu lo ho ve che in Janja ni a in tipem tia sha chuan ngai to in abula chuan avakal ve ngal vat chutia puitling pahni in apem te takte ena an ngai to em chu an pia chang tangkani chuan a hnuka hlat lutuk khatia thitur anga ngai to avakha angai lo in over lutuk alo ti ve boka Mr. Lee po ador lama an chenom ten afa te an puitling vek to boka ti in nupui lam ngai to ve tur chuan an lo shilmul mot lai chuan
dora chuan he mei kha lokalin Mr. Lee chu biaka du thu chu asoya Mr. Lee chuan in lama chuan shwain an ti ti duna he mei chuan GQ dor hun chung chang chu soipuin allocation le athil zor ain mi lo thu chu soin sotyang renga an omani chuan GQ chu atluk chat wat arin thu chu soin pui thei tur sha thu chu ashila Mr. Lee chu GQ ril ru min sak tur chuan ti in ama pui ani ti shil lo tur chuan ati boka a chan po a in roi ve ti a sha chuan GQ1 alo hnar lo wang ani Jan Jani po mingyu chu munan le in an bula changa in son chuak lo tur chuan ti in ama omwang ani chuan apa bula ale jok mai tur thu chu ashila engwangin nge keima wanga I chuang alo ti le chuan in kan lo haudona I soi kha inu laga changa omshani du zia tuna ama anga inu bulai omle ni chuan inun kha chep le vek don ti po ka sha chuwang chuan keima ka le jok mayanga alo ti chuan ka khongai thak mil viawem ni alo ti ya chutyang zonga soi ni lo thu soi le chuan nangma wanga ni lo kan chan te zong zong laka ka in thla shungin nuam lo ka ti a ka zak em bok chuwang chuan tuna ri chuan keima chu om ka du a ka ril ru hi sha thiamani chuan hun min pero alo ti le ta ka chuan jan jani po chuan chel du viaw ma si engma chu asoi zui talem lo tangkani po anu birthday lompui turin an chung ko chei khom na chuan akala ma se anu chuan an chung te ho bula chuan na chatak thok anga alo soiwang chuan alom lo hle a midangin atna chungchang an zo po chuan soi mai tur shelawa an kazanin afapate skula ama aya kal sakwang khan lom thu te chu alo shila an thu soi chu arun thlak ta hlau zo ka midang an ho nu chuan anu chuan hauzuin kumsom ni paruk lai ani ve to a napa ngai tak ala nei lo wang chuan hawin na chatak le za om tak zonga thok ve tur chuan a shila tangkani po lo thin rim ve in anau pan lain mi hausa ang mai anunga leman chan china wangin advertisement le sum huna tur eng emo an tho tir na salutuka lekha po azir chave man lawa mar thataka nei lo wangin atan nawan thu le lemchan lama akal in an no zel thu te chu soin anu chu anun te chatuwa chuan apu ve ta ngeka ina ho nu chuan jan jani chutlenga lo chungoi rengbula chuan chuthave in an pani chuan beidong zet chuan an ril ru ve ve kom chuan an ngoi ta ringa anu chuan soidu nin tangkanin anu thu soi ve la shil chuan jan jani po chuan a soidik ve tho thu chu lo soin a jim ho kha phum bo mai lawa a mel thatna le pian na te chu mangchang ka ya tu na atna ai tha zong tur chuan alo ti ve a tangkanila chuan lo shethiam lowin ana tho chu hniam ti in a musitia changve tlatin an pani chuan an thu in mulawin anin swal zuya jan jani thinrim chu lingja te ina chuan phein thinrim zat chuan an chu thlenga chuan a bok ngal thlopa lingja an chutia omchana zo chuan tangkani nen anin hodan te chulung oi lo deuh chuan a shilve ta veka I musit ni lawin ingai to wanga ni ti ka shalom alo ti chuan chu tak reng chu kum heti chen kanin koma engtin nge khatyang ril ru putur khan min ngai thei ti in thinrim le lung oi lo zet chuan a in cham zui ngeka I thinrim beng dai turin enge ka tiang alo ti le chuan tuna ri chuan ka in beng dai thei don lo zan in chung chu ka thinrim ang alo ti chuan katum chin the lom ti in a in rin lo lai chuan a muya chuan fopin jan jani chu ameng phok le a anu chuan zakin amai chu a thukru zui ta daya tikhan izia omdewem ati po chuan chang lowin alo beng hlak hlaka lowin ngai toala kalova in bualanga kalowlet le huna ice cream kan ei donya tia akal son rwal chuan jan jani chu chuchuak vatin alowlet le ma chuan in atang chuan chwa chu tumin lingja chuan omdan chu lo mu ve vekin alo nui suka mingyu po an chung kwa inthil ei tur chuan chhuakin anu chuan an ei tur chu order le molmola an lo ngai sak lo em wang chuan hawin an du zong te chu azota
an du zong an soi ve la chuan a that lo na hlir chu alo soi le bok si ya anu chu apa nen chuan an enliam ta top anu chuan a hma a mipa in hmel tir text a chan du lo chana zo chuan a buai thu chu alo soi ringota a mipa in hmel tir tur chung changa zo le chuan min du ve lo alo ti le a anu chuan a thu o ya kha pa kha nei mai tur chuan ti in a thian te anga mahun mumal nei lowa a oma hlo thu chu a soi chuan a thian te a mer tel ve chu a lo lom lo hle a anu chuan an bula po om to lo tur chuan shilin a reporter na po chu ban sana civil service exam nei le tur chuan a ti zuya mingyu chuan du lowin zan ina a le le to don thu chu a soya anu chuan le khazir tur chu a pe zui shama ina chuan le tin tu ma a mu lo wang chuan thom dim zet chuan a lu ru a ru ma lu tlang nga lin anu le khabu pek chu zirtum lo zetin a da bo ngal mak bok zinga jian ni aru ma changa a chuak chu lingja le GQ chuan a ei tur chu lo siamin lingja mural chuan zan lama thil thleng khangai twa le tin lingja an lo biak rual chuan rangzatin ba chum lama atlan lu san ta wata ba chuma mingyu lo oma mu chuan phule zokin alo le to do na mi ti azota mingyu chuan o chuan in son chuak don tayam alo ti chuan done ma se tu na chuan ka chuak thei ri lo alo ti le wa chuan nui hakin a fiam thu ni thu le a in son chuak kher angai lo thu chu asoya lingja an adu lo chan chu an ma ni thiam lo ani lo thu le min du lo tu chu du reng chan tur ka nei bik lo ati chuan jan ni chuan lo pompui khop maya chuta chai zuin a unau pa te panin an du ve ve a ma se engma thling lo ang main an pani bula le ma changa ka thini ti rim vai chuan ka pon ve kang che ti in a chuak chu jan ni chuan ram hwai ni kha alo ti ve zat bok tok chuan nei lai chuan mingyu chuan mei nei dewa thu soi le chin wang chuan jan ni chuan an man chhuak ang ti hlawin dokan hnuai atang chuan a ke chu alo ra sak thina chuti lai chuan tangkan ni po chu lo tho ve in jan ni ne na anin hmural chuan thin rim deuh chuan an hoi tau zui maka an pani chu dokan kila in en ngarin tu in me rum ti ang mai chuan anin ena mingyu le GQ chuan makti in an lo en ha a lingjai ro chuan no panchia thlak ti zetin alo nui ve thonga na a GQ nin an kal don lai te chuan lingjia bok chu ngai twa le tin a thlak lu tukin alu chu a beng ngal waka GQ wan om dan alo mu chuan enge ti alo zota unau pa GQ ka in rin lo la ya min kis thut itum ve ngem ti in a zot le phong chu GQ chu alo lai hu a chu tiang thil engtin ngai twa the no pangila ni kha I movie en thlaki ngai ni mel ti in alo changa chuta tangkani ne na anin swal chungchang chu zotin tangkani chu a chakin a kol reu si a inin swale huna I ne theinan chika silang che alati ang deu dewa jan ni la chu alo phur ngang bok studio thlen chuan a thian te chuan an thil siam vela interview du an om thu le ama chen chuak tu po komandu thu chu lo soin poisa po an pek don thu chu soin an lo phur ngang maya jan ni chuan interview anei du lo thu le cancel tur chuan a shila baka ama zirtir tu in chutiang thil du lo thu chu a soi zuya an lo ti lui ve tlat wang chuan thin rimin in boss ka ni a ka hnuai thok tura ka chhorta in ni boka ka du lo ka ti chuan ka du lo ani mai cancel nga lang che uti in thin rim zet chuan akal son ta maka lingja po mingyu chu chhunthil ei puya somin a shan pa chuan ngai dam dilin ngai koi thei tura alo khu sa chu ngai dam dil boka mingyu chuan sha swal palwang ani thu chu alo soi ve wata mingyu chu order lak ti rin anu in order lak a soi sel sak zel wang khan in rin tok na anei lo ti sha in lingja chuan a fui phur boka mei chira tak ani thu chu a soya mingyu po chu lim ta le in lingja po chu unau pa anga en chu atum ta zoka
zana chuan tangkani nen chuan ti in lingja thei ngile tum ti asoi chuan olsam taka tlo mai lo tur chuan alo fui ve a midang du anei thu soi po chuan in elpui turi neya ani ai I thazok ti phaulang don alom alo la ti shama mingyu chuan mindu thei don chuang lo ti ka chiang alo ti ve bok nen tangkani chuan kan pani hian kan van duai ngot mai nang mangai na lama I van duai em a kei business lama tluang lawin na po ka nei lawa li jian jani ro kan no pan la ya engma ni lo ber tuna studio pui tak nein artist hial ni in atna a atluang em thunga ati lai chuan jan jani chuan lo sheve in nuam lo chu ati le a na zeta kongka kharburin dora kalin athin rim beng dai tum chuan ke chu a ei ta nge ka lingja chuan ron mu in jan janin lingja mu chuan alo meng phok le a lingja chu I ei ve duem ti in zota adu ve thu soi chuan ifian tur ka wala kang che ti in akal son tur chu afian man lai chuan alo hop ve da ya jan janin a mu ral chuan enge mongai to in sir lam chu a hoi tangota lingja chuan ni zan kha ati ral chuan kha thil kha ka ngai to lawanya alo ti wata nui zadeu taka a tha lom ati po chuan ka ti tak tak ka ngai to mya lo ati li a ole alo ti le mai chu ole ti chu enge om zia a tha e isha thiam chuan a le peka chuan tinon to suang che alo ti le thil chhalo niam ni alo ti le chuan ni e hei ka muya bola om pha le ngal alo ti ya kha thil kha ipu thei lawang boli nei chan chu re tak tak thleng I men chin wang ani kha alo ti le ani lawa nangma wang ani hi alo ti deuh tlat chu a chalom ka thiam lo ni e ati le tange nge a chuta mingyu mu thu le an soi fel to thu te chu a shila jan jani point a hlim lo mel mu shi omati thu chu alo soi ve a lingja chuan amalam hunata na plane nei thu chu soin tu emone na in neya fa pahni ne du thu soi chuan fa pahni chia nei ka du lo alo ti chuan lingja chuan ti fu in ti za chuan engzat nge kan nei yang alo ti le chuan she chhuakin ding wa yin lingja chu phakar ti za chuan kuthlak tum chuan atin ngal wai ya jan jani po lo thei lowa interview an cancel thei tak lawa chuan she deuh tak chungin GQ dora chuan interview chu anei ta thawa GQ po ador hontir anga customer an nei thatak lowang chuan a ril ru chu a ha ru ve hle a anu chuan an pani chuan ti in jan jani chuan sum do na anei to a mei chelam ngai ven to tura ati le chuan ama apui tlin huna nga thu chu alo sei le a jan jani chuan pui tling ani to thu le ma se an pani chuan anin nei thei lo tur thu chu soi la in GQ chu una pa ang chia en thu chu a soya ani lingja lo ti chuan ani chu kan chen no mani a ling hei ping fa pa lingja nang le ke chu li hai chewa fa te kan ni a kumsom ni panga ka ni to a pasal ka nei ni po in nang chu ka una pai ni reng do na tu nang hian kan nin nai reng bokang ati ta ka chuan GQ po chu a ril ru chu a ha dam ve ta hwaya tangkani po a ril ru chu thlakin limchan lama kal le chu tumin a video thelu tur chu alo ti chen me ka ati lo na chen alo re ve to bok nen thu toite po a the ngi le chin wang chuan ati changun hle a chutia omlai chuan a room kongka chang mingyu le jan chuan lo en ve rengin zanra ai photur chuan an lo shila an pathum chuan dokan chu kelin janjani le tangkani la an la in bedu lo tlang zel bok nen mingyu chuan anin ngei theinan chuan mala in engeng emo chu asoi lwama an no pan la ya tangkanin audition a fail chuma an classmate chen khaten an mu si chuma an pui dan le an mani wanga alungai na the ngil dan te chungai toiletin atan chuan an hlulu tuka ma se athil ti engkema no le du lawani zela anu thlengin an hoisan veka chuta anu lamchang ang maya achong khan a ril ruti na thu chu alo soi ve boka
Jan ni chuan chutianga anu lam athan lo thu chu lo soin atana thatur adu wanga ni thu chu alo soi ve boka tangkani chuan mi zong in ka hnung lama mi hlo chamin ti po hi ka sha sin Jan ni chuan adu ang takin studio nein mi zong in an fak veka mengyu nang po ini chak be reporter ni in TV station a I thoka keive hi enge kani ril runa taka ti le chuan Jan ni chuan athim songa ngai to tlat lo tur chuan lo shilve in ama chu mi hlo cham ni lowin angai to na chuan mi hlo chama asyam jok thu le midang ngai dan chu ngai poimo lawa ama du dan anga nung tur chuan ti in anni chu a hlo tlina dal tu ni lowin a thian te anni thu chu a soi ve boka mingyu chuan lo khap ve tu ma se a thei meu lawa tangkani chuan a soi te chu ol samalom ma se ka din hmuna inding lawa engma in sha thiam lawani kha ati ve ngek chu Jan ni chuan shelfia thei in ring lawin thin rim chun chuan kalsanin lingja te ina chuan a phei san le maka lingja le zuang bei chu lo omin biak po belo chuan kalpelin ruma alu san zui maka ahnunga tangkani chuan ron zui ve in zuang be mu ve bok nen in siam chawatin nui sang chuan chibai chu abuk le wata zuang be la chuan Jan nen khan inin hawem ni ti in lo zota chutianga ni lo thu chu alo soi ve wata zuang be chuan pona in belokang ti in a soi rwala kalmai tum chu mingyu po chu aron lut ve le a zuang be chuan mingyu in anga dik lawang ti hlawin ta hian ka soi le zok mayang ti in tangkani chu anu nen ma jonga kal dunin tangkanin anu chu chi lo le sakin zuang be chuan a lo thlona adon du lo thu chu soin a chilai ang cha lein pek chu atuma chutia midang omlaya asoi chu tangkani chu azakin zuang be yan adu ve lo ti in sha in aril ru po chu anna hle a mingyu chuan lo chan khalwatin chutiang te chu afalin isoi pui thei mai lowem ni alo ti ya zuang be la chuan kanin kara engma omlawa afala soi kher angai hleinem alo ti ve bok tangkani chu ril runa zet chuan a chhuaka mola ti in mingyu po chuan a umzuya Jan ni po room atanga ron chhuakin ka thianu kha engtin nge khatyang khan iti theya iswal hle mai ti in thin rim deuin room boka chuan alu san le a zuang be chuan omdan chu sathiam lo setin lingja chu ena lingja chuan Jan ni chu abyak tur thu soin akal ve ngal chu zuang be po chuan a hori mai tur thu chu lo soi ve bok ruma chuan lut ve in Jan ni bula achut po chuan alo kun tlata engthil nge thleng tangkani nen inin hauli emni tiya zo chuan a hne na fuina thu tha soi hi ka hne to alo ti chuan midang thu chai shil chuan mi pui tling ini ti nania alo ti leta kanzi nga upa bera ma se engma hi a shathiam du lo engkim hi ala koi veka alo ti le laklak chute anin biak lai chuan lingja chu anuin lo kolin anin bezuya Jan ni ne na anom dun thu soi chuan lingja nu chuan Jan ni biak ve chu adu ta ka chuan Jan ni po chuan be she vya ma se loudspeaker onin a in biak tir ta thawa rin lo dewa chata ka arun biak ta ka chuan Jan ni chuan anin biak zo chuan anu chu a in thlak danglam to zia le ama a anaw ne na an ngai nat lo nen a felati to thu te chu soin ama ang kha an la ni reng do ne mokatia kanin kop chung chang po an shat ka hlo pha a atinya nia chu an du lo che I hlawem ni a lo ti chuan hlawe I chung te an nia ka hlawan ngai lom a lo ti ve vat lingja chuan engkim shevek chunga anu le anna wangai poimo chu alom thu chu alo shil ve vata Jan ni chuan an thu soi chu thlakin lingja chu engtika changkhan nge min du chan ti ina zota lingja chuan high school an kal lai changa ani to thu le aru ma a om tam ve phal lo chan po kha chu wang ani thu chu soin Jan ni chuan makti dewin iwa puitling ma big ve alo ti vat nang puitling har thunga lom alo ti leta Jan ni chuan
ani Singapore rai om lai khan pasal lo nei man tai la engtia om ngei tum ti in a zot le a pasali lo nei ni chuan inin chen hun ka ngak mayanga chuan ifa te le nang ke en ko lang cheu in lo in chen te lo ni chuan kum khwa in I una pa angin ibulak om thungang alo ti le chuan jan ja ni chuan soi mai tu shilo chuan en ha a engtin nge keima chia min ngai to theya ke aya me cha chale chelo tak tak an tam te reng len alo ti chuan I sha thiam ve lawang katan chuan mil sha lo ne na bul chan chu har sa a ibula chakna ka nei ang hi midang bula chuan ka nei ve theilo min ring lo ni chuan ifya theyang ti in akut chu aphar chuaka jan ja ni chuan a sha thiam lo thu chu alo soi wat akut lak len le tum chu lo chel watin sha thiam lo ma ila I chau changa piangin ikut hi ka won sak chinang che keipo intel lo chuan engma ka ni lawa nang le ona pa ji kyu hi ka chakna na rin ni ya chuwang chuan midang nen inzom na po ka siam thei bik lo alo ti le ta lingja chuan hlem ti sha zet chuan akwa ta wangwanga jan janin alum ti ya anem son ta ka chuan in endun wangwangin lingja an fotum lai tak chuan kongka chu ron in hongin an posi chu alai dun hle a GQ chuan engthil nge an ti ti in makti zet chuan a zota jan jani chuan anin fiam ti in alo changwat GQ po shil hai tak chuan a chuak le maya atu ka tok chwal nei don chuan jan jani chuan mingyu chu kawin mingyu po le khabu chiar mol mol pa chuan lo chuakin jan jani ma a chu chu jan janin athil chiara mu che chuan athil e chu a hak ngal chot unau in ngai zon na lam le khabu a le kha alo ni a lingja chuan chutia om chu mingyu thil chiar chu alo zot ve wata en sakatum chu jan janin phal lawin lodan chu atum ve ngar ngar GK1 alo zo ve chuan akom chu mu in jan jani room a mu thu chu a soi zuya GQ chuan en chiangin jan jani te studio le khabu ne nain an thu chu alo soi le boka jan janin le khabu chu lak sakin thil chu e wat vatur chuan a shila GQ chuan lo lak sak ve le chhongin a chunga chiar chu jan jani lam hoin hetiang le khabu te hi tingei chiara mipa ngai chiar chi po ni em ni unau in ngai zon na lam le ngal ati chuan ingai angkha ni lawanya ba ka unau dik tak po an ni law keima ni ang hi an ni mai alo ti ya chuta a chanu ta chuan a pu le ngal wat mingyu le lingja chu an noi chu alo zawiau thunga a in soi thia mol mol lai chuan lingja chuan ani enge ngai dan ti in alo zota jan ni chu a hoi phok sha ka ngai dan chuan zir chwa tur po omlo a boring ka ti alo ti le wat GQ la chuan boring ti si in nga tinge bu sang sang I chiara chiar to suang che a shi se lo ti in ada sakta maka midang chu an nui lo zawiau thunga mingyu nen until ein anti fai la chuan engwangin nge khale khabu kha iron ken chu a min ti zak lutuk ti in hawa mingyu chuan a hlim omati thu chu lo soi ve thungin chuta an unau in karvel an sha chwa huna engtia ti nge tuma zota anol zok zok ril ru ati na dan tur chu soin inin zom na po a chhevek thenia ti in a shila jan jani poin chu wanga engma soi chuak lawani thu chu lo soi ve in a ril ru boy thu chu a soi ve bok GQ po ador chungchanga chuan apa thuron angin chin chang shezok chu bia in ador chu afain eitura siam te po atui em ema engkim a chaber chi vek a manawang chuan an eitur zor te po ato lo theilawa ma se an customer tam zok hi high school kal lai an ni wangin poisa nei vak lawan ni a an thil zor chu a man ti hnia memo thil dang man tlom zok zwar tur chuan a rona GQ chuan Mr. Lee Milshat tir mani se anau pan laya anu chian nu kha ani ti sha in anua in ro ve ti chu a chuak ta thawa jan ni po ale khabu bok chu studio a chuan lo chiara amu ta cheng bok nen alo nui le vur vur chin chuti lai chuan a chianu chuan ron phokin khatyang le khabu kha chiar to su ka ti che kha
iril ruwa alakal swal tak tak mayang baka I unaw pa te hian bial nun nei ve huna chuan tunang hian an ngai sak che in an ngai to reng thei don lo che ania puitlin izir ve ze langai ania tia thuan in shilmol mol la chuan GQ chuan ron texin Mr. Lia bula lunch ei turin alo soma Jan ni chuan apa bul dai de ei ron rot chu angai na alo shelo hle in lama chuan ho in GQ chuan dor chung changa he mei ein rol ve du lo thu chu soin chung ko thara nei to a ke chu atan engma ka ni to law chu wang chuan engpo to kila vati boy ka du law ati chuan Mr. Lee po chuan aril ru chu alo sha thiam pui ve ta hle a chuta GQ le Jan chu enin in pani hian inin dait lawem ni ati chuak ta hlol Jan ni chuan lo chang vatin unaw anga anin en thu chu alo soi zuya an chung ko register a po GQ mingzia lu ve chu adu to thu te asoya an bo rak rit lutuk po chu azang ve ta hok an ho lama chuan GQ chuan poisa la chhuakin Jan ni chuan lo ngak rana chuta GQ chuan ana thok te hlo chu ama credit card mangin a pe ti a sha chuan makti in ador chu apa in aron hun sakemo ati kha zo changin GQ chuan hun re tak poisa khola changa ama tho chhuang nge ya a honani thu chu alo soya apa khan engma inrol na anei lo thu chu thinrim taka soin akal sana Jan ni chuan omdan chu makti in a chhong hle a in an let nu chuan thinrim tak chuan thil chu soin rampona khan kumni sia apa khan azirna tum sakin abak chu tuition fee le ama mo leina tur chu part time a tho achanga ane ni thu chu soin kan mi te nompa thil ti dan hi ati la chuan lingja chuan chongkam moi mang turin alo shil vata GQ chu thil thlen dan chiang taka soi tur chuan azota GQ chuan akal nu khan apa chu party ya akau du lo thu le an nam ming po a chom du lo wangin a thinarima a thu anga omlo ni chuan a en kol don lo thu a soi wangin ama a in hlo chunga a in en kol thu chu soin chu thil harsa ni lo thu le a puitling towa ata na chazo ka ni thu chu soin Mr. Lee chu shatir ve lo tur chuan a ti zuya Mr. Lee na sha ni chuan a ril ru na mai don ti a shat wang ani lingja chuan a cafe chu kharmai tur chuan ti in a cafe in ami chhorte hlo po a thok chuak lawa ama poisa pek zel chuan alat la chhewa don thauti a shil le chuan GQ chuan chutia ol sam taka kharmai chu alo phal bik lawa ti dan kong adap tur thu chu alo soya Jan in kapui veang che ati chuan lo rem ti lawin ama nge ya chin fela du thu chu soin a thengang lawani le cafe chu a khar tur thu chu a soi ta zoka lingja po chuan poisa alo thlona luan ral tir ai chuan chinfel dan omngang lawani chuan khar chu alo ti ve bok chuta apuina amamoni phot chuan a in pe reng thu chu soin GQ chuan ama a chinfel mai tur thu chu alo soi le a lingja chu thinrim mel deuh chuan thonulin a room lam chu apan ta vuta an pahnih chuan enzuin angaina an shelo hle a GQ chuan kathu soya khan thinrim na tur omem ni ati chuan Jan ni chuan adar chu alo san a ka chuta lingja thlem tur chuan in tir tonin a topa chuan I hna ni kha vakal ro GQ chuan ti in Jan ni chu akal le tange nge lingja room kongka chu hongdek dekin light chu on masate te a mu mai lo wang chuan a lut zuya a hnung lama chuan lo dingin nui chunga kongka nem khar chu I thinrim na nge ti in a zot vat second somni pasari alo ti chuan enge omzia alo ti ha a ibelpa thinrim thlem tura iron kalnan second somni pasari huni mang lo ti le in bialpa mo alo ti hu a lingjia abuk nga chuan nui chungin nitak kabial pai ni to tak alo ti le vat chuta lingjia chuan an pahni chungchang chu GQ shatiri lo tur chuan ti in tuna ri chuan aril ru ha sa bok nen aril ru ti na ta ti ha sak zwal adu lo thu chu asoi chuan Jan ni po chuan alo pompui khopa
anin biak lai chuan GQ chuan thei lei tura akal don thu chu ron soin aron aw lung lunga jianin ka zui ve don ti akal mai tum chu enge zui khera ngai na alo ti ve bok thei tau zai she lawem ni tuna ri chuan poisa nei tamsi lawa ti in a chuak chu lingjia chuan a en zui ta ringot dora chuan an thei leina man jianin a pek chuan GQ chu thin rimin akal chuak ta maka jiani chuan zuin thin rim lo tur chuan a shila GQ chuan ri thei deuh ang mai en lo tur le ama mo leina chu anei ve thu soi chuan ka shalom tuna ri chuan poisa re ni nga ya kata po ita ve thawalom ain ang reng ati chuan ain an lo thu le a poisa man sak adu lo thu chu alo soi le a tingei man du lo keipon ita ka mang thei thawa kata po I mang ve thei thawalom ti in chung kwa ve kan ni a ta bi ka om lo thu soi le po chuan GQ chuan alo hnial ve zel wang chuan jiani chuan thin rimin akal san ta maka an chak loka chuan tangkani chuan lo en ve rengin GQ chu mi house of pa ni chunga ari thei thu chu a chan zo tin jiani chu mani thu du tak ani ti sha thiam to ema ati zuya GQ chuan midang boy na alawin ro lo tur chuan a shila tingei swal ema nangma chan puya I har san na te soi thol pui ka tum jok che ni hi lom thu mi shil jok turinia sin ati chuan nangpo I thu soi ang kha nung ta che alo ti le ta tangkani chuan ni ka thiam lawani tia kal suna tum chu ding le datin GQ lam chu hoin zuang bei ne na anu chu chi kha a thlona a le sak lo thu lo shil tur chuan ti in li jan ang lo takin kei chuan ka poisa hi midang min man pui ka du ve lo ati chuan tinge nang mani shil mai lo alo ti le ta a chan chu mu non le ka du to lo wangin tia changin akal son ngal tamak jiani an ina lu chuan mingyu ma a lung oi lo dewa chu in mingyu chuan chutia om chan chu alo zot wata jiani chuan GQ chan chin chu soin puye tum na apom sak du lo wanga a thin rim thu te chu asoya chuti la chuan tangkani po lo lutin pona GQ nen an thu soi lo sha thu le GQ laka thata chu a GQ1 alo pom sak du lo wang chuan aron ho sak thu te chu asoya jianin engtin ma a chan lo wang chuan makti in I unau pa ka hawa I thin rim don lawami ati le chuan ka ti dik lawanya unau pa GQ chuan khongai na dona du lawa ati sepa tangkani po chu in sha chuakin jiani nen anin kar siam thatnan jiani chu sui chu ape zui boka zuang bei po angai sak to don lo thu soi chuan I the ngil the tak tak do nem ni an lo ti wata luya sangha pakhat sia om ngai hleinem adang man le turin ngakwai thar ka cha le mai do na lom ti in chuta ahmalam huna che aril ru apek to tur thu chu soin arum lam chu apana engwanga chiman to chi pe ngei ni reng isum kha ren ro ti in mingyu chuan aw zui le sham jiani te studio kumthu man hon tlin lom nan an chan ho chuan thil ei chhuakin an hlim hle a GQ le lingjia an jiani an ngai sak le dwa lu tu ka mu chuan a chanu chuan chutiang una pa nei ve chak thu chu lo soin a bial pa chuan una po ni se bial pa te tan an thik om thu chu alo soya an niang una pa nei la chuan bial pa ka mo don hleinem alo ti san then pon la ma zuang be restroom chuak tur chu tangkani chuan lo changin anu chia pek wang khan ngai damadil zuya zuang bei poin midang ho ma a apek let wangin zak tak a siam wang khan ngai dam chu adil let ve a tangkani chuan apoi lo thu le freng taka adu lawani ti alantir chu cha ati zok thu chu alo soi ve boka chuta mindu lo chan chu itan chatok lo min ti wangem ni ti ina zota zuang bei chuan mei che fel tak ani thu chu shilin ma se mangai alo nei to wanga pom theilo ani thu chu a shil zuya I mangai chuan I du ti a sha em ati chuan a sha lo thu chu soin shil nan hun ala tama ka man mo lo ati chuan
a thei chuan i hrilh hrivat dawn nia midangin an lo hrilh khal ve che hma in ti in pa ngai tak chuan a bia a kal san zuia toilet ah chuan thu in zuang be yan a du ve lo chu enga ma ngai lo angin langma se a ruk tak chuan a ril ru chuna in midang hmu lawa chuan a chap ta vaka thila nei lai chuan an chan pa chuan post pakhat chu hmu in jan ni chu post nen hian inin an du me hle mai ti in chiar chhuah chu adila jan ni la chuan en lem lawin chiar chhuak kher lawin lo share la kan lo en viang a lo tim mai ya an phone chewa chuan sharein an vai chuan an chiara jan ni na hmu chuan a khong ngal ot mai mana lingja le GQ1 an du ti an shil ve zan khan arel rubain thuron lak na tur shelo kha online in an chan chin chu azia ka khamia zia ngei kha lo ni in lingja an a phone chu lo lak sakin a chiar ve ngala lingja le GQ chuan jan an du ve ti in sha chhuakin anin mel ngal rana jan ni chuan an sha chhuak chu soi mai tur po shelo chuan ngoi rengin a thu takara in lama an let po chuan mingyu le tangkan chu kwa bet tlatin an kongka an hon lai chuan GQ le lingja chuan ron pot thutin soifel tur kan nei ti in anin lama chuan an pot phei ta da ya tangkani le mingyu po chuan dan ngai na shelo chuan en rengin khatyang post te engtin nge sam thei ni noodles restaurant an nei ya a una pa pakhat zok chu anin chunga cheng ni in pakhat zok chu anuin a hnu chhia ti boka mi ani lo tan chuan sha chwa lo ngai na omlo ila boy don ti in ka shil mol mola min nga thadu lawa ati lai chuan tangkani chuan nang hian ilo shat pui bi ka mo tinge engma min shil ve lo ti in alom lo hle a mingyu chuan lo thlem vatin angai angani lo thu chu soin in chung lama soirotin anor lu zui ta vat le lama ani pathum po chu lawin hawin lingja chuan in cheng do na thisen in zom ni lo ma ula chung kwai ni ya engtin nge khatyang ril ru kha alakai pu thei ti in GQ chu hawa GQ po chuan cheng hau ma ila apa le kanuanin nei miaw lawa u naw dik tak kan ni chuang bik leinem engpo ni se nangpo enge danglam na a u naw pa ve thawin ya kapa in enkol che in ei tur te asyam che ya kan bulai mu ve vek chin thawa alo ti let boka keinen chuan kanin anglo ke chu chenom mai kaniya ama mole puya ngai na huna boy pui tu kaniya alo ti le chuan ani chuan an bulaka chen bek wangin kadang lama kangai zong ve theilo ti na emni ti in an thin rim to khop maya baka palian sha se arem ti ring reng em ni afa pa kha amak pa ini thut donania ati le chuan chu ilo buana tur omlo nang zo kha inu le nawin jan ni hi an pom thei ring em ni alo ti ve bok an ni pom puina kamamo shep law aman min duwa kanin kar that chuan atok alo ti le ta a chaye amana du che angin inga yamo jan ni hian kan pani laka hian eng feelings ma anei hleinem kan pani hian atan chuan a una pa te che kan ni ya ati lai chuan nangma cha feeling anei law alo ti le chu har chhuak ve ta che alo ti hluka nangma kha har chhuak zok ro keini pani chu kanin zuina rei to ilaka kan la zebri mai zo kani alo ti le chuan iswang to anakal kwal ve la ni chu ti in jan ni lam hoi chuan lingja thu soi chu adik lo ti ro ti in a zo ta lo chang mai thei lawin angoi ta renga lingja chuan alama lo pot nai vatin akwa bet zui ta mak GQ chuan mak ti dewa enine in pani hian inin kop tak tak em ni ati let enge ka that lo na tinge tu ma hian min du ve lo ti in ril ru na zat chuan aru ma lu sana lingja le jan ni po chuan shom ti in an ding ngoi ta renga zinga tangkani in her chu akhoma jan ni le mingyu lo mu ve mu chuan an lo lu lai sha lo thu chu asoya an pani chuan jan ni chu zan lama thil thleng chu zotin jan ni chuan an unaw in kar achhiat vek a rin thu chu asoya tangkani chuan engwanga GQI lingja thlangzok ngei ni a GQ chu apa ho sabok si ya
chuta nangma hodeu tu nu le naw anei ve bok si lo chadewa en kol theizok che ka ringa ati lai chuan mingyu chuan lingjia chilo chan ve thungin lingjia chuan a hun kal to wangin chung ko hlutna a hrianga a puitling bok nen itan chuan a tha in adwa thiam berang che ti in du an lo thlang sak chu jan ni chuan chu lo ati hle a alo khap wat an thau chuak chu tuk dang ang bokin GQ chuan an ei tur chu alo siam sak le a jan nin a mu chuan zan lam thil thleng wang kha nuam lo ati hle a tangkani chuan tuk chuan wang chuan lom thu shil watin GQ kalmai tum chu mingyu chuan kan ruali ni ei ve don lowem ni alo ti wat ti tur dang nei thu soya chwa tum chu jan ni chuan kau dingin a wata chumi rualin mingyu chuan tangkani chu ruma lo potlut ve mek bok GQ ne na chuan alaka thin rim lo tur chuan a nge na ani po chuan a thin rim lo thu chu lo soin an in lama changa lingja lo chhuak ve cha chu mu in hei ibel pa po lo kala lom alo ti khera lingja an bia ka tum chuan nang ne na in biak hi tuna ri chuan ka chak lawanya ti in alu san maka jan nin lingja shom ti mel mu chuan a kuta von sakin tuk chuan ei tur chuan sumin anin lama chuan a kai lu zuya studio lama po lingja le GQ wa du thlan jok tur shelo chuan an lo boi pui hle a jan ni po an classmate lui ten article wang khan an lo phone boi ve sek boka damdo in lama Dr. Fingi chuan article khalo mu ve in lingja chu zot ve in unaw chu in maklom hle maya ati chuan keinen chuan unaw kan ni lo an chen no ma omin kan nu in min chwa sana kapa na a boy thei em wangin no pangkhongai thlak takha min lo chen pui mai jok china ni ti in lom vak lo chuan a chwa san ta mak cafe lama po zwang bei chuan GQ chu thil thleng wang khan a that le that lo chu lo zo tin GQ chuan a tha thu le tuna chuan a cafe khar lo thei dan tura chi a ril ro pek du thu chu lo soin zwang bei chuan lingja le jan ni in kop makati thu ta chu alo soi ve nwal boka zan lama jan in bang chu lingja chuan lo makin an pani chuan an om dun lo la ya an hun man dan chu soin lingja ro chu mingyu ne na changa engkim alo sha zel wang khan a hun man dan tam tak chu alo soi dik zela jan ni chuan makalo ti hle a jan nin an school hluya du thu sam thlen dik theina thingkung bula kala ro chuan alo rem ti ve mai bok du thu sam thlen dik theina thingkung bulan thlen chuan lingja chuan paper a thu zakin lekha intar dang bula chuan abel ve a jan ni chhar chuan khove la chung ko om zong lim taka anom ho zel theinan alo di la jan nin arin lo lam dai adil ti soi chuan kan pahnia kanin hmangai zwal zel theinan ka dil ringem ni alo ti ya chutiang ani lo thu lo soi chuan lingja chuan lo pom vatin chutiang po chu lo ni se tun ai chuan ka hmangai bel thei to lawang che ti in an pahni chuan lungchim tak chuan anin fop zui ta boka an pahni chuan dora thil e chol dunin an thil e chu atui thu soin a le peka chuan una pa GQ po shwai veila tha ang jan ni na ti chuan lingja chuan GQ nen inin kara hian dai dan na a omangai ti sha ti ro ilaka aril ruput dana chang khan alo ti chuan a sha thu le tuna ri chuan an pan in kar ngei po chu in hnai lu tukri lo a tha thu chu alo soi chuan lingja chuan lo pom lo win a chana zot wata GQ ril ru an ti na thu le an om du na mu reng chuan anin kar chhal zwal a lo thu chu lo soin lingja chuan chu tianga ti kher adu lo thu le ala pom thau ngai do na amit mei ven adu lo thu chu lo soi ve boka an thu in mu thei lo chu lingja chu thin rimin a chhuak zui maka jan ni chuan a tha e i soi thei lo ani chuan kongdang omalom ti in amit chu a ching zuya jan ni chuan lo beng hlakin hetiang mun wal awa ki sa du lo thu chu alo soya lingja ro chu alom lo zwal sot jan ni chuan ngai koi lo tur le ama ringot ngai to lawa
thil dang in ti hlem na tur zong tur chuan ti in Singapore khan inu le nawi en kol ba ka khan engei ri ru ti thoven nan hobby nei ti in a zo ta ringota nangma ngai che a ti chuan a en ngal hoa eng tik lai po nangma ngai che ka ngai to nai renga ibula ko omle hun tur te kalauki le huna ka mu hun tur che te kata asyam che ya nang ne na in ne ya fanei te chung ko hlim tak dina kum kho a ibula omte ngai to in ka swang to chen nang chuan thian tam tak nei in ka tel lo pon I hlim ti ka sha a ma se kai chuan nang lo chu tu ma ka nei ve lo khang hun chung zong khan nang ma ngai to bak ti ka nei lo a ti chuan jan ja ni chuan ril ru boi le she om ti zet chuan ling ja chu kwa in idam lawem ni tinge hetyang hian kan nun angai khera ti in kwa chung chuan ling ja chu le na tin a chap ta ringota